Hei Delhi Pastor bial inkhawmpui vawi thumna thlarau lam thupui ram lo thleng rawh se tih hmanga inpawl ho tura Pathian be ho tura lo kalkhawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Hei nikum bial inkhawmpui kha West Delhi in kan thleng a, kan nomination lam te thu hla kan han ngaithla a, ka hming a rawn ri lauh mai kha ka phu nasa khawp mai a. Keite lul ina thlarau lam thupui bial inkhawmpuia lehnghal kan sawi tur chu a ni thei em dawn emaw ni aw ka ti a, kan phang ial a. Amaherawh chu a fiamthu an sawi angin kela be be mah la kan talh tho tho dawn chu tiang deuh khan kan rawngbawlpui te tak ngial zingah pawh khan pakhat mah khan thu hla khan rawn nei ta si lo va. Ka ngaihtuahna ah khatih hun lai khan Lal Isua a rawn lang daih mai a, puithiam ho hmaah Tanpuitu ngai em em mai a, a ding a, puitu tumah a rawn ding chhuak awm lo te kha ka mitthla a lang rum rum mai a. Amaherawh chu Pathianin tul a ti aniang, ka tawngtai a, chawlhkar khat chhung zet chu hei stress an tih ang hi ka nei nasa khawp mai a. Tisa lamah zunthlum rawn in tan tih te, thyroid tih ang te kha ka blood test ah khan ka hriat tirh kha ni leh nghal a, hang khanin mi delh rih tawh na ka laiin a aia rit leh zual khan mi rawn delh kha a nia, a hreawm ang reng khawp mai. Amaherawh chu. Pathian remruat, Pathianin kan koh ah a rawngbâwl hna, khawngaih rawngbâwl hna a nghat a, min kalsan lo ang tih kha ka inhnem na a ni a, tichuan theih ang tawk te chuan kan han inbuatsaih chho hei a hun a rawn thleng ta a, nimin lam thleng khan rilru a la insual tlut tlut mai a, thenrual tha te hnenah te leh chhung leh kua te hnenah pawh Rilru tawngtai na nena theihtawp a min pui turin kan inngen nasa a ni a. Engpawh ni sela hei kan thupui buatsaihtu tena an beisei ang zawngin kan sawi lo nih pawhin kan inhrethiam ang a, hei kan vawi khat sawina a ni a, a vawi hnihna a rawn thlen leh hunah chuan tunai hianin kan zei deuh zawk turah te pawh ngai ila a tha ang e. Awle Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Kan thupui nghahna Mathaia bungruk chang sawm a ni a, amaherawh chu sei deuh hlekin kan chhiar ang a. Kan hriatfiah leh zualna turin aw, chang sarih atanga chang sawm thleng hian kan chhiar ange, Mathaia bungruk chang sarih atanga chang sawm. Tin, in tawngtaiin Jentail te angin sawi nawn mai mai suh u, an tawng tam avangin hriain an ring a ni. Chutichuan anmahni angin awm suh u, amah in dil hmain in pa chuan engte nge in mamawh tih a hre reng si a. Chutichuan nangni chu hetiang hian tawngtai rawh u, Kan Pa, vana mi, i hming zawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duh zawng vana'n tih angin lei amin ti rawh se. Tih nia hetah Marka ziak mi pakhat han chhiar leh ila, Marka bung khat chang 15 Marka, Chanchin Tha Marka ziak bung khat chang 15 kan chhiar leh ang e. Hun chu a lo thleng dawn ta a, Pathian ram pawh a lo hnai ta. Sim ula Chanchin Tha hi ring rawh u, a ti zel a. Tanpuina dilin a tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian engkim ti thei van ropui a mi. I khawngaihna i kohhran ho ten kan chang zel a, nimin lamah te Lalpa rorel inkhawm leh Sacrament thianghlim inkhawm te kan neih hnuin vawinia hei kan thlarau lam thupui i ram lo thleng rawh se tih thupui hmanga nangmah nena inpawl ho turin kan rawn kal khawm leh a ni a. Aw Lalpa kan Pathian duh tak, I mi thianghlim pungkhawm ho zinga i thuchah sawi tur chuan Lalpa kei chu ka tling lo hle mai a. Amaherawh chu Lalpa nangmah min ruat ta sa sa chu i khawngaihna in Lalpa min hliah khuh la, tinungtu thlarau zawk in thu rawn sawi ang che. Kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Aw hei kan thlarau lam thupui ram lo thleng rawh se tih thu hi Hnai em kan ngai thlangun viau tawhin ka ring a, hei Mizote zingah chuan kan thlanna, kan innghahna Bible chang pawh hi a mikhual lo hlein ka ring a. Speaker thiam tak tak ten an sawi fo tawh thin a ni a, kan ngaithla fo tawhin ka ring a. Chuvang chuan a sawitu nih hi a zamawm ang reng hle mai a, tin hei hetianga a note siam hi Ka tih ngai loh thil a nia, ka lo ziak ve viau tawh si a, kinah kan minute buah te khan a lang dawn si a, kan sawi leh kan ziah kha in ang lo nuai ang tih kha ka hlau ang reng bawk si a, chuvang chuan hetia a bu en a ziak en chunga sawi hi ka thiam lo hle mai a, nakinah in lo chhiar a nia, a lo inang lo viau nih pawn ka inhrethiam dawn a nia. Kan thupui hi thupui zau tak a ni a, hei vawi khat sermon emaw vawi khat thusawi a han sawi zawh han hrut rual theih chi zia zang niin ka hre lo va. Chawlhkar khat chhung vel tal te chu hun an awm sela i sermon vawi ruk vawi sarih velah te sawi ni sela mi hrang hrangin chu pawh chutiang velah chuan i a awmzia tak tak kha kan zu phawk fuh theiin ka ring a. Hetia sermon vawi khat hei darkar chanve pawh tling lo minute 20 thum velah chuan kan hrut thuak dawn a ni tih kha hria ila a tha awm e. Naupang tawng zirtir te pawh ina kan cham kan cham Lalbiakna, Lalpa tawngtaina tih atanga kan thlan chhuah a ni a. Mathaia ziakah leh Luka ziakah kan hmu a. Amaherawh chu an sawi dan hi tlemin a hrang a, an sawi tum, an kawh tum tak pawh hi tlem chuan a hrang deuh niin a lang. Amaherawh chu Lal Isua'n tawngtai dan tur a zirtir a thuah erawh chuan a inang a ni tih kha hria ila, a sawi zauna lam chu hei kan hetah mithiam kan ngah a, hrefiah duh enge in an loh chhan tih te zawh duh kan awm nih chuan keimah ni loin A kan minister rual te, kan pastor te leh kan upa te hi kan zawh dawn a nia. Le Pathian ram awmzia hi a hmasa berah chuan han ngaihtuah ho dawn ila. Psalm number 103 chang 19 Lalpa chuan a lal thut phah chu vanah te khian a ti nghet a, a ram chuan engkim chungah ro a rel a ti a ni. A ram chu kan tih kha Pathian ram tuna kan sawi mek hi nia. Lal Isua khanin rawng a bawl lai khan hei chanchin tha buah hian kan chhiar chuan vawi za deuh thaw hi Pathian ram tih thu hi a sawi tlat mai a ni. Hei Pathian ram han tih ngawt hi chuan hriatfiah te hi har thinin ka hria hmanah kan thianpa pawn ti hian a sawi a, thil dangah chhan chhandamna chhandamna kan tih thin hi thianpa eng nge maw a awmzia dik tak le chhan chhan min chhandam nge min chhan chhuak tiin zawhna deuh reuh hi a zawt tawh a, chutiang deuh chuan hei Pathian ram kan han tih mai pawh hi hetiang ngaihtuah mai chuan he khawvel lal ram te nena in ang intluk a ngaih theihna lai te pawh hi awm a ni. Amaherawh chu a tawng bul lam, hei English Bible ah te pawh kan hria anga The Kingdom of God tih a nia, a tawng bul Greek te pawh han ti ve khang lang ila, chungah te pawh chuan a kawh tum ber hi he khawvel lalram ramri nei, boundary kan tih, hemi geographical anga inkulh Ni hian a lang lo a, Besileia to Theo ti nia. Chumi na a sawi tum chu Tuna Lalram, hei India ram pawhin ramri a nei a, America ram te pawn ramri an nei a, hei tunlaiah phei chuan chanchin thar kan en chuan indona a nasa a ni tawh. An tum ber chu ram ram zauh hi an tum nasa hlawm a ni. China in a ram zauh a tum avangin Taiwan te a ngur reng mai a, a rum thaih reng bawk a, duhamna chung chuanin a rawn bei zel a ni. Tichuanin Pathian Lalram kan tih awmzia ber chu he khawvel Lalram anga hnam bil chi bil tena an ta neih, an inkulhna chutiang ram ni lovin Pathian lalna, Pathian thuneihna, Pathianin ro a relna hmun Chu chu Bible ina Pathian ram a sawi, keini pawhina kan tawngtaina i ram lo thleng rawh se kan tih thin chu niin a lang a ni. Juda te khan Pathian Lalram, Pathian ina an puala ram din sak tur kha an beisei nasa hle mai a. Lal Isua ina chanchin tha he khawvela a hril lai pawh khan a zirtir te pawh khan Chu chu an beisei a ni. Han chhiar ila kan hre chiang awm e. A zirtir thenkhat te phei chuan a dilin an dil nih kha tiro. Lal Isua kha an Messiah ropui tak Israel te ram rawn tun din sak leh tu tur kha ni ngeiin an hria a. Chuvang chuan an zui tlut tlut mai a ni. A bul hnai awm kha an inchuh a ni. Tin, an beisei em em chu Lal Isua khan a Lalram a rawn din ang a, chutah chuan anni ho kha a cabinet minister nih kha an inchuh rap rap mai a ni. Mak deuh a ni. A a kianga nitin awm thin te pawh khan an hrefiah lo reng reng Lal Isua mission kha, Lal Isua ministry kha. Tin, tumkhat phei chuan zawt a, Lalpa, tunah em ni Israel te ram i pek leh dawn? tih te khan an zawt hial a nih kha tiro. Chuvang chuan Israel te khanin Pathian ram, Lal Isuana Pathian ram chanchin tha a rawn hril kha an hrefiah hlawl lo a ni. A zirtirte tak ngial pawh khan thlarau tih vara thlarau pek an awm a, thlarau thianghlim ina a pawl a, an mit a tih var hma kha chuan an hrefuiah meuh lo a nih kha. Tichuan Lal Isua'n he khawvela rawng a rawn bawl tan tir a, nichina Marka ziaka kan chhiar ang khan Pathian ram chanchin tha kha Lal Isua rawng bawlna laipui ber tila kan sawi sual awm lo e. Lal Isua khanin a rawngbawlna, a ministry a tan tirh a, a sawi hmasak ber pawh kha Marka ziaka kan chhiar ang khan Pathian ram chu a hnai ta e, sim ula chanchin hra hi ring rawh u tih kha a rawn au hla hmasa deuh ber chu a ni. Chuvang chuan Pathian ram rawn din zel kha Lal Isua chanchin tha, Lal Isua rawngbawlna laipui ber niin a lang a. Hei Bible-ah chanchin tha ziakah kan en chuan Luka, Luka leh Marka te hianin Pathian ram an ti thin a, amaherawhchu Mathai ziakah hianin van ram, Vanram tiin Mathai hian a ziak deuh zel thung a ni. Chungte chu a then hian inhnial nan an lo hmang thin a, hei thil hran emaw tih pal te pawh awl khawp mai. Mathaia'n Vanram, Vanram tiin a sawi a, Luka te, Marka te hianin Pathian ram tiin an sawi thung a. Amaherawh chu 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 thil hran ni loin thil thuhmun a ni tih kha vawiin hian kan rilruah awm sela a tha ang e. Chuvangin Pathian ram chu Hetia khawih theih, hmuh theih, he khawvel ram anga ramri nei, a chhunga chengte pawh chi bil eng emaw bil khatiang kha ni loin a ramri chin nei lo, tawp chin nei lo, huap zo, mi zawng zawng lenna, hnam tin chi tin te lenna chu ram Lal Isua ina ro a relna thu a neihna hmun kha Pathian ram tia kan sawi thin, kan ngaihthlak thin, kan tawngtaina ah pawh kan tih thin, i ram lo thleng rawh se tih kan chham thin a. kan sawi chu niin a lang. Leh pahnihna ah lut chho nghal mai dawn ila hei hun a kal deuh zung zung mai a, dar ruk leh chanve kha inkhawm tan leh tur a ni a, kan thingpui inchhung vel kha darkar chanve tal chu ni dawn bawk a. Awle, tichuanin i ram lo thleng rawh se kan ti thin a, engtin nge chu Pathian ram chu a thlen ang le? Hei Mizo te hianin kan sawi zing khawp mai tawh ro. Kan fate tawng zirtir ram lo thleng rawh se tih pawh la sawi thiam chiah lo. Ram awnawh che tih ang te pawn an thiam vek a ni. Chutiang khawp chuan kan sawi ngun a ni tawh ro Mizo te hian. Mar chu kan ngaihtuah chiang ngai em? Engtin nge chu kan tawngtai a kan cham fo thin i ram lo thleng rawh se tih chu engtin nge thlen tir kan tum? Kan sawi kan sawi vang hianin thleng turin kan beisei nge tih kha ngaihtuah ila, chumi lo thleng tur chuan a pawimawh chu Pathian duh zawng a pawimawh ta a ni. Pathian duh zawng. Lal Isua khan rawng a bawl lai khan amah zuitute, amah nitin deuh thaw zuitute kha ti hian a ti tlat mai a, Lalpa, Lalpa, mi tina zawng chu Pathian ram an lut tawp lovang a ti. Lalpa, Lalpa ti tia au au hi Pathian ram luhna leh Pathian ram thlenna a ni lo tih kan hriat a pawimawh khawp mai. A dawt leh chiah kha en ila enge engin nge rawn zui le? I duh zawng van an tih angin lei a min ti rawh se ti a ni. I duh zawng van an tih angin lei a min ti rawh se ti a nih kha. Kan tantu khan a lo chhiar a chhiar tawh a chinah khan Pathian ram Pathian ram chu Lal Isua'n rawng a bawl khan a intan tawh a. A thihna leh a thawh lehnaah khan Pathian ram chu he leiah hian dinin a awm daih tawh. Chu chu kan thinlungah awm sela, hre chiang ila a tha awm e. Josh McDowell-a chuan a lehkhabu a lehkhabu ziah lar tak kan chhiar thinin ka ring a, Evidence That Demand a Verdict tih Christian Apologetic a ziahnaah chuan Pathian ram chanchin chutiang hian a ziak a. Pathian ram chu Lal Isuana a rawngbawlna leh a thih a thawh lehnaah khan din fel a ni tawh a. Chu chu ringtute, Kristiante rinna innghahna lungphum chu a ni e, a lo ti a ni. Tichuan Lal Isuan he khawvel a lo rawng a bawl lai khan chu Pathian ram chu a lo din a. Chanchin tha a thlenna apiangah chuan Pathian ram chu a thleng tihna a ni. A famkimna tak tak erawh chu tunah kan la hmu lo a, Lal Isua ropui taka a rawn kal leh hunah ringtuten kan hmu ang a, chutah chuan Pathian ram ropuina te, a thil tih theihna te chu A ropuina nen kan la hmu dawn chauh a ni. I duh zawng vanan tih ang lei a min ti rawh se tih hi a pawimawh hle mai. Lal Isuan a zirtirte tawngtai dan a zirtir hi ngaihtuahna mumal seng lem lova sawi sawi thei a ni tlat mai. Hei Mizote phei chuan kan inkhawm ban apiang hianin malsawm tawngtaina kan tih loh chuan kan sawi deuh ziah mai a. Kan sawi ngun a ni. Chhung inkhawmah te pawh kan intawngtai, kan han tawngtai rual a maw kan tawngtai a, chumi zuah chuan lal biakna in kan ti leh a. A then phei chuan chawi dawnah te pawh kan tawngtai tawngtai zuah lal biakna tho kha kan sawi leh thin a. Lal Isuaina a zirtir te hnenah tawngtai dan tur a zirtir hi khatia sawi nawn sawi nawn tur khan a zirtir chiah engem aw tih hi ka ngaihtuah thin a. Sawi nawn sawi nawn tur a zirtir nge nia, tawngtai dan tur kal hmang, tawngtaia kan rilru put dan tur model maw, model a khami zawk a kha a zirtir niang tih te pawh hi kan rilru awm sela, chu chuan kan ngaihtuahna kha he lal biakna kan tih thin kan sawi thinah hian kan rilru kha zuk sawr bing tum ila a thain ka ring. Tawng pawh sawi nawn tlut tlut avang hian a thleng dawn si lo a, amaherawh chu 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 a tul lo e, a tha lo e kan tihna chu ni hauh lo a nia. E, Pu Ruata chuan Lalbiakna sawi hi a sawi sel tlat mai, in lo ti palh ang e, ka sawi sel hauh lo. Kan sawi zel ang, kan thlarau nun chawmtu, kan rinna min ti nghettu pawh a nih ngei ka beisei hemi kan sawi thin hian. Tin, kan rilru a lo awm se. tia khan duh chu midang kha va en lo ila keimahni theuhah han inbuk ila tia ka duh chu. Lal Isuan a tawngtai dan a zirtirah hianin han ngaihtuah chiang ila a hmasa berah chuan Pathian kan Pa vana mi a ti a ni. Hei Lal Isua khan Pa Pathian hi a dah chungnung hle tih kha hria ila. Pathian Pathian nung chu kan Pa amaw ka Pa amaw tia va au a va address tur hian Pathian nen hianin Inlaichinna, Pa fa inlaichinna dik tak hi neiin i inhre tawk em? Chu chu vawiin han mahni theuh inzawt ila ka duh khawp mai. Lal Isua leh Pa Pathian an inlaichinna, an relationship ang kha kan nei tak tak em? Pa ang hian Lal Pathian hi kan pawh tak tak em? A hnena tawngtai a kan thlen thin te hianin Pa, kan Pa te hnena thil kan dil a ngen ngawl taka A karah dai dan tu awm miah lo. Chutiang ang inlaichinna, pa fa inlaichinna chu kan nei tak takin kan hriam. Pathian ropui nan han sawi mai mai ila, hei tun hma a kan te rawl deuh lai, chung lai chuanin Hetia rawngbawlna lama kan ke kan pen ve, kan pen chhoh ve hnu ai mah hianin Pathian nen hianin inlaichinna hi nei tha zawkin ka inhria a. Mak ve deuh mai chu hei zu te pawh kan lo in thin a. Kan han rui a, inah haw ngam chiah si lo, kal tha hlei thei tawh si lo, kawng sirah kawr bula han mut ve tial chang te pawh hi kan nei ve a ni. Chungah chuan ka la hre reng thin a, Pathian hnenah hian ka inhlan fel thlap thin a ni. Lalpa, hei ka kal peih tawh ngang lo, ka mu mai dawn hetah hian khawmual kaikuang te, tit te, rul ten min lo chuk palh thei a, min veng ang che aw. Ka harh ve leh ka haw leh mai dawn nia ka ti thin a ni. Tichuan Pathian hnenah khan ka in hlan fel tap. Pathian khan min veng ngei ngei tih kha ka ring hlel miah lo. Zu ka rui a, ka kal theih tawh lo vang khan Pathian khan min thlau thla dawnin ka ring miah lo. A chhan chu Pathian chu ka pa ai pawhin ka ring zawk tlat a ni khang lai khan. Amaherawhchu hei thian kan rawn puitling chho a, kan rilru te a lo fing deuh deuh a. Pathian hi hlauh lek lek na chang te kan nei tlat mai. Pathian hianin eng emaw ti tak hian mi rawn tuk lawlh dawn a hriatna te kan nei deuh tlat. Chutiang ang inlaichinna chu kan nei em? Pa fa inkarah chuan chutianga inrin tawkna chu a awm tlat a ni. Lal Isua khan a rawngbâwl lai khan mi tirtu ka Pa duh zawng hi ka lo kal chhan a ti. Lal Isua khan Pa duh zawng lo leh Pa duh dan kalin engmah a ti ngai lo. Chu maw? Tin, Pathian pawh khan engtin nge tih? Ka fapa duh tak ka lawm em em a chu a ni a ti. Vawinia hianin fa nge kan nih a fahrawn? Pa leh fahrawn inkarah te pawh hianin in relationship tha tak hi chu awm ve thei tho a. Amah erawh chu pa leh fa dik tak inkara Inlaichinna ang tak tak erawh chu a phak lo mai thei a ni. Fa khan amah hringtu pa ang tak tak chuan a pawh lo mai thei a ni. Chu chu tehkhintu han ni sela, Lal Isua in ka pa duhzawng tih hi ka lo kal chhan a ti a ni. Tichuan ani chuan in pa duhzawng chu a hlen a, a tih tur zawng zawng pa ina ti tura a duh zawng zawng chu a lo ti thin, a ti a ti zo vek a ni tih Bible-ah kan hmu a ni. Pathian duh zawng anga kan nun ve hi a pawimawh hle mai. Pathian duh zawng anga awm tum hauh si lo. Pathian duh dan pawh ngaihtuah lek lo a keimahni duh dan anga kan nun, kan khawvel hman zel tum chung si hian I ram lo thleng rawh se. Kan lo ti, kan lo ti ve palh ang e. Tu chungah pawh Pathian ram a lo thlen chuan a duh dan angin a awm tawh ngai lo a, Pathian duh dan angin a hun a lo hmang thin zawk a ni tih kha a pahnihnaah chuan lo ni sela, Pathian ram a taka thleng tur chuan. Pathian duh dan hi a pawimawh a ni. I duh zawng van an tih angin lei a min ti rawh se tih kha kan rilruah a tharin lo awm leh sela a tha nge. Tichuan a pathumnaah luh dawn ila, hei pathumna tur hi ka rilru a buai hle mai a, a dang dangin ka sawn kual a, hun a tam viau lo tih ka hriat avangin ka rilruah thil dang dang lo awm awm a. Nikum daih tawh ka inpuahchahna kha ka paih leh vek a, a hnuah a dangin ka sawi ka ngaihtuah leh a. A pathumnaah chuan kan thinlungah Pathian ram lo thleng rawh se tih hi a ni. Kan thinlungah Pathian ram lo thleng rawh se. Nachina kan han sawi tak ang khan Pathian ram ataka lo thleng tur chuan Pathian duh dan anga nun, Pathian duh dan anga tih, Pathian duh dan anga ngaihtuah, Pathian duh dan anga awm kha a pawimawh kan tih tawh kha. I ram lo thleng rawh se tia kan tawngtai hian eng nge kan rilru a awm thin le? Ti hian han sawi fiah dawn ta ila, I ram lo thleng rawh se tia kan tawngtai hian Aw Pathian, keimahah hian he ka thinlung chhungah ngei hian lalna leh thuneihna zawng zawng lo chang ang che, kan tihna ang tluk te pawh a ni thei awm e. I ram lo thleng rawh se tia kan tawngtai hian he ka thinlungah keimahah ngei hian lo lal la, thu rawn nei la, keimah ni loin nangmah zawkin lalna leh thuneihna rawn chang ang che. Tina zawk niin a lang a ni. Lal Isuan a zirtirte tawngtai dan tur a zirtir hi he khawvela mihring awm zawng zawng ten kan mamawh a ni. Mamawh lova inngai te pawh hian an hriat loh vang mai a mamawh lo anga inngai a ni mai thei. Chuvang chuanin Lal Isuanin a zirtirte hnena tawngtai dan a zir hi kan mamawh leh Kan tan a pawimawh em em a ni a, tichuanin chutiang anga kan tawngtai rau rau thin a nih chuan Lal Isuan a tum ang takin Pathian duh zawng anga kan awm theihna tur hi a pawimawh hle a ni. Pathian anga Pathian duh dan anga kan awm theihna tura Pathian hnena tanpui va dilna a chhan chu keimahni mihring mihrinna chuan keimahni mihring mihrinna chuan eng anga mi fel Ni mah ila, Pathian duhzawng ang tak tak chuan kan awm thei dawn lo. Pathian tanpuina kan mamawh tlat a ni. Chu Pathian tanpuina tel lo chuan Pathian duhzawng anga nun rual a ni lo. Kan tleirawl lai chanchin ka sawi ang mai khan ka rilru chuanin pa anga ka han en avang khan ka ngaih chu tha viau a ni. Amaherawh chu ama duhdan angin ka nung tlat lo. Chuvang chuan Pathian duhdan anga nung tur chuan Pathian thlarau tanpuina kan mamawh a, he tawngtaina i ram lo thleng rawh se tia kan sawi thin pawh hi Pathian duhdan anga kan awm theihna tura Pathian hnena dilna ni te pawn a lang a, keimahni duh zawng, keimahni mamawh zawng kan chhiar zel chuan chiang takin kan hmu a, a hma lamah pawh khan a sawi a, In dil hmain engte nge in mamawh tih chu in pain a hre vek a ti. Chuvang chuan kan mamawh kan thlenna leh kan dilna ngawr ngawr ni loin ama duh zawng anga kan awm theihna tura tanpui dilna tih te pawhin sawi ila a dik awm e. Pathian chu kan thinlungah lal ber atan kan pawm a, a hnenah a thuneihna hnuaiah kan intuk luh Kan intulut ngei a ni tih entirna zawk niin a lang a ni. Rilru leh tih tak zeta tawngtaina atana hman ngai a ni tih hi hre thar leh ila vawinia hian a huho a cham rual dual dual te emaw a khatiang anga a inkhawm ban apianga sawi nawn sawi nawn tur lam aiin a awmzia zawk engvanga hetiang anga Pathian hian Lal Isua khan a zirtirte hnenah hian a tawngtai tura zirtir nge ni tih kha ngaihtuah thar leh ila tha awm e. Tichuan chutiang anga thinlung leh tih tak zeta Pathian hnenah inhlan chunga kan tawngtai chuan tanpuina keimahniah a lo thleng nge nge a, keimahni ni loin Lal Isua zawk kha keimahniah a lo lal ta a. Chu chu chuanin A felna kawngah min kaihruai a, keimahniah danglam a lo awm thin a, keimahniah Lal Isua hmel kha a lo lang chhuak thin a ni. Pathian ram keimahniah a lo thlen hian keimahniah hian danglam a thleng thin tih kan hriat a pawimawh. A ngai reng kan nih chuan. Chu danglamna awm si loh chuan Pathian ram hi a takin a thleng lo a ni mai lo maw? Tih kha mahni leh mahni theuh inzawt ila a tha awm e. Tichuan miten a hmana mi khawlo deuh, hmana sual deuh, hmana zu heh deuh, a hmana hur herh deuh kha pawh kha midang lam a lo ni a. A che zia ah, a thil tih ah, a tawngka chhuak ah miten mak an tia Lal Isua hmel an lo hmu thin a ni. Mi hian keimahni min en hian tunah pawh hian ka lo ding a, Eng ang chiahin nge min rawn hmuh ang? Mi te hian keimahni ah hian kan chiazia, kan niti nuna kan khawsakna ah te, kan eizawnna hrang hrang ah hian mi te hian eng angin nge min ngaih? Danglamna a lo awm chuan mahni insawifiah vak pawh ngai lo. Ringtu ka ni, Kristian ka ni, Isua zuitu ka ni va tih chiang pawh kha thil tul ber niin a lang lo. Mi ten an lo chhiar thei mai a ni. Isua zirtirte kha Isua'n man zan khan zawh ngai miah loin tute nge an nih tih kha an hre nghal tlat mai. E, nang pawh a zirtirte zinga mi i ni maw? I tawng ka chhuak a, an ti nghal nalh thei mai a ni. Chutiang chu Pathian rama thlennaah chuan a lo thleng thin a ni. Keimahni hian danglam a lo awm thei tlat. Tehkhin nan thian han sawi ta ila, keimahni identity a lo lang danglam ta a. Hei, India ram khua leh tui kan nih chuan keimahni hian eng emaw ti takin kan chetzia emaw, kan tawngah emaw India khua leh tui nihna kha lo lang thin in hei vai tumah kan tawng lo haw lo sela vai kan tih te phei chu khawi ramah pawh va kal sela an che zia an ei duh zawng an thil tih dan zawng leh an inthuam dan zawng atang ten min Indian mi an nih an hre lutuk hei tunlai phei chuanin reels ah te an en thin anga Vietnam ah te Japan ah te hmun tam takah no Indian customer tih tar te a awm hi tawrh a chhan chu An rawn luh khan tunge an nih an sawi ngai lo. Kawngkhar an rawn thlen dawn khanin Indian mi an nih an hria, an lo phal lo mai a ni. Hei Mizo te hi kan khua leh tui nihna hi fuh chiah lo nge niang? India khua leh tui kan nia hei a theih tawp a vai ni titiang an saluar an mahni kamis an mahni A, kurta, kurti in khan han inthuam a, a kamis engkim an inthuamna tha ber ber te pawh han hmang in han inthuam ve mah ila, han kal chhuak ila, e Bahadur min ti tho tho tawh, Bahadur min ti lo leh Nepali a thenin e Chinki min lo ti leh bawk a, chu an mit hmuh min thlirna ah khan Indian mi an hmu tlat lo. Chuvang chuan keini pawh lo in la Kristian viau mah ila, Kristian za ah za in tih pawh ni ila, kan awm dan kan chet danah khan min Isua hmel an hmuh loh chuan awmzia a nei hauh lo tih kha kan hriat a pawimawh awm e. Chuvang chuan Pathian ram keimahnia taka thleng tur chuan keimahnia hian Lal Isua'n thu a lo neih a ngai a ni tih kha hre thar leh ila a tha awm e. Amaherawhchu thil pakhat a tawp ber khan sawi duh chu Chu Pathian ram keimahnia taka a thlenna tur kawng daltu hi a tam em em mai a ni. Tam tak zingah kan sawi duh chu chapona, chapona leh a phirpui it sikna kan tih ang te hi a ni. Hei hianin Pathian ram keimahnia lo thleng tur hi a dang nasa em em mai a ni. Chungte avang chuan Pathian ram keimahnia a takin a thleng thei lo fo thin a ni. Hei han sawi ta duai ila hei Delhi khawpuiah Rin lawk loh leh kan tiang chu a kan lo suang tawh thin ta pawh ni mahna Pathian Kohhran ropui tak mai a lo ding luah mai tur u hei ti hian a zar a thlak duai thei ta a. Mi ten a zarah a hlimah chawlh hahdamna te an rawn hmut a. Chutah chuan rawn tel ve chak tam tak an awm a, hei a pung hluai hluai mai a ni. A lian tual tual a, a thang duah hluah hluah mai ni. A chhan chu engvang nge? Pathian kohhran chu Pathian ram lan chhuahna a ni a. Chu chu Pathian din kohhran dik tak a nih chuan miten chutah chuanin hahdamna an hmu thin a. Chutah tak mai chuan a tawp nana khan sawi duh chu Isuan tehkhin thu sawi kha han ngaihtuah lawk ila, grep huana inthawhhlawhtute ah khan Zinga thawktute, chhuna thawktute leh tlai lama thawktute kha hlawh an lak dawn kha in ang vekin an la a. Zing hma taka thawktute khan an sawisel a nih kha tawrh. Engati nge keini chhun ni sen sa hnuaiah kan thawk a, anni tlaiah darkar khat lek pawh thawk lo kha. Engatinge hlawh inang min pek tia an sawi khan Lal Isua khan, oh, grape huan neitu khan, Thiana, i chanpual kha la la kal mai rawh ti a ni. Chutah tak mai chuan kan rawn sawi duh chu enge enge eng teh khin thu nge kan sawi duh tih chuan he de Kohhran Delhi Kohhran pawh hi a lo din tir kha chuan ta tak te ni tawh Lal Isua teh khin an ṭam chi teh khin thu ang lek kha a ni. Ta reuh te an ṭam chi ang lekin a lo ṭiak a. Mahse kum rei lo te ah a rawn lian chho hluai mai a, a zarah sava ten riah buk an hmang, riah nan an hmang tih ang khan. Chutah chuan a tir atanga rim taka he kohhran hi a lo puitling dawn em, beisei tur tak tak a awm dawn em tih pawh chiang lo a, a rinna nena theihtawp lo chhuahtute kha Hun a lo kal zel a, mithiam tam tak te, a miten an thiamna an finna te Pathian ram tanah hman duhin an rawn tel ve ang. Chungah te chuan kawng daltu te pawh nih thei ni aw. E khai hmanni lawk an rawn lut a, keini aiin chanvo tha, chanvo tha zawk an rawn chang mai dawn ava ang ve tih te. Chung te chu thil awm thei ni tih kha hria ila. Chuvang chuan tawngtaina, thinlung tak taka tawngtaina nen he Lalbiakna hi Tawngtaina neih hmang thin ang u tih kha kan han inchah duh ni sela, keimahni theuhah hian kan chhungkuaah kan kohhranah hian Pathian ram chu a tak taka a lo thlen a, chu chu kan nun hruaitu a lo nih theihna turin leh Pathian ram chu a takin kan mimal nun theuhah hian a lo thlen theihna turin kan han sawi zawng zawng te kha Pathianin a tharin kan zatan malsawm rawh se.